tukin zing ka thinunga thunung deuh chu he thu hi nia Judaïs kiro da khala liswa zirtir som pahni zinga mi khania la liswa nge ina ti dam rong bon a pek te ram huai te no chuak tura atir ram huai te no chuak nge khani ni ma sila ram huai no chuak thina kha akwa chunga tharau suwa ram huai kha lu tat mai ni chu luka bung som ni pahni cham thuma khan engtin nge alu thei kan ti chuan kongka ain hongani kongka a hun tlat ani engtin kongka hon kan ti chuan zona bung som pahni a khan unaw tu lali suwa treasurer ni thu kan huwa ni masala ruk ru ania tangka ipami chu poisa lak thina wangin ati chu sum thiang hlim lo a khoya tang khan ama tharau sur khan muna chang takhat me ni chu bible kan enra na hian omzan lo hian eng ma hi lo in zek lawa davida nge po khan goliath tha ne nu khan israel faten ne na changa jerusalem an le khan sola chuan sanga that an tia ti chuanin davida chuan singa an tia ta tak chuanin sola ko chunga chuan tharau sual alu tlat mai ni engwangin mo davida kha thik tlat chu thik na tharau te kha om tlat ani chu tin elezang e po wana tanga mai ko thameu kha ni ma sela unaw tu lau nei na man tlat mai ni engtin nge lau nei na man kan ti chuan unaw tu do da soi ni engtin nge do ta soi kan ti chuan lal obadia lal a hapa omthin ina omthin khan zol nei ho kha pu ka thuk ru ni chu pathian mi zol nei ho kha chu elizabul akhana shila ni ma sela eliza chuan lalpa ni na lalpa ke ma choi zol nei om to kan ni ti mai ni chu unaw tu ta tak chuan do ta soya Jezebel mechia pakhat mai lau khana tlan chia ni chu le unaw tu dot mi na soya soi to chuan lo nei na man nge achan chu lalpa tharawin dot kha thok pui thai tat lo ni chu dot tharaw ti om ni chu chuwang chong ke ma ni nu na unaw tu sual na tho tharaw sual na hun achan theina turang chi zong hu hotu lalpa mingin sim vek ila kal san vek aku chutiang ni lo chuan hun kan ken ve chuan ke ma ni ya adu ang takin na thok thai chutiang hun achan ve chuan tharawa kan ni tan tur kan ni theilawa kan turang kan kang theilaw kan onum hun pianga lalpara masaw ain unaw tu sual min opethin chuwang tak chuan ho tu hallelujah amen tharaw sual hun kian lo turin fsc bungli chang sum ni pasel seng khan diabula chu hun kian lawang lalpana thukan zata ma somo se